Awle, vawiin chu lawmna thinlung nei lo te, lawmna chang hre lo te hi engtinge kan hmachhawn dawn tih hi ngaihtuah ho ila tha in ka hria a. Awle, mi tam tak te hi kan na thin a ni. Ngatinge kan tih chuan kan hmangaih te, kan duhsak te, aw, an chunga thatna kan lantir ten lawmna hmel emaw, an lawm zia emaw min hrilh let lo a. Nu, nu leh pa tam tak te an fa ten lawmna chang an hriat loh vain an rum a ni. An fa te tan theih tawpin an inseng ral a, an hun tha zawng zawng an fa te tan an seng ral, an sum leh pai zawng zawng an seng ral, mahse an fa ten hmangaih let ve lo ten an hria a. Chutiang bawk chuan rawngbawltu te pawh tuar ngawih ngawih ni ten an inhria a, Pathian rawngbawlin mi ten Pathian Lalpa an hmuh theih nan theih tawp chhuahin an che chhuak a, mahse mipui te khan an tawrhna te pawh hre let ve lo te khan an hre thin a ni. Chutiang bawk chuan Kohhranah pawh Kohhran member tam tak hianin ngaihsak hlawh ve lo, theihtawp chu a Kohhran tana a inhmanna zawnah khan midang tena va hlutsak ve lo ni khan an inhria a, midang te khan lawmna thinlung nei lo tur kha nei lo ni khan an hmu thin a. Chutiang bawk chuan inthian thatna ah pawh thiante tan theihtawp chu a che pur pur thin, mahse an thianten an tihsak let ve lo a, na em em thin an awm thin a ni. Awle, chutah tak chuan. Engvai nge mite hian lawmna thinlung an neih loh thin tih lam ai chuan lawmna thinlung nei lo mite maw lawmthu sawina chang hre lo, min tihsak let vena chang hre lo te nen hian engtin nge inleichina tha tak kan neih reng thei ang tih lai zawk hi tukina ka rawn sawi duh zawk chu ni. Awle, tunlai khawvel thiamna science, psychology ten Hetiang lam kan sawi hma daih tawh hian Pathian hian a Bible kal tlangin finna te leh heti laiah hianin ni enge ni lawmna reng nei lo te chungchang hi hmun tam takah a lo sawi tawh a ni. Awle, Bible ah khan Luka bung 17 chang 11 kha kan en chuan Isua Krista khanin phar sawm te kha a ti dam a ni. Khang phar sawm te kha Pathian khan a ti dam a, a malsawm na in a vur a, maw? A ti dam leh a, chuan Pathian khawngaihna kha an chang a ni. Mahse chung sawm zingah chuan pakhat chauh kha lawmthu sawi turin a rawn kal let leh a. Tah chuan Isua Krista khan sawm te kha ka ti thianghlim a ni lo mi, ka ti dam a ni lo mi, khawngaih a dang pakua te tiin a zawt hial nghe nghe a ni. Kha Isua Krista leh phar sawmte intawnna chungchang atang khan thil zir chhuah theih kan neih chu lawmna thinlung neih loh hi a common tih a ni. Aw, thil ah thil vang tak a ni lem lo, a common lutuk a ni tih kha ih a chiang em em mai a ni. Thil mak an nunah a lo thleng a, mite thinhrik, mite hmuhsit nihna pawh kha vawi leh khatah danglam thut a ni. A nihna takah chuan a aia lawmawm hi khawvelah an nunah in thleng tur a awm tawh lo reng reng. Khawchhungah pawh an awm thei lova. Mi zingah an tal thei lo a, chu thih hma bak a ni, a damna dawi pakhat hma la awm lo a ni. Amaherawhchu, khang phar dam sawmte zingah khan lawmthu sawi letna chang hria chu pakhat chauh mai a ni. Aw, mahse Isua Krista pawh khan khawnge a dang pakua te kha a tih rual chiah khan a puih zawng zawng te khan a hnenah lawmthu an sawi lo an sawi let dawn lo tih kha a hre chiang em em mai a ni. Chutah chuan Heti lai hian lawmna thinlung neih loh te, kan chunga tha te chunga lawmthu hrilh let vena chang hriat loh te hi thlarau lam thil a ni tih hi hrethiam ila tha in ka hria a. Chuvang chuan mi thil tha i tihsak a, i thisen zawmpui an ni emaw ni lo emaw thil i tihsak a, mahse lawmna thinlung an neih loh khan nangmah kha na suh, thlarau lamah mamawh an nei ni tih kha hrethiam ang che. Pathian hre siin Pathian angin an chawi mawi lo va, lawmthu pawh an sawi hek lo. Thil lawih lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a tih rawm bung khat chang 21 ah khan min hrilh a ni. Awle, lawmna chang an hre lo a ti. Chuvang chuanin heti laiah hian thinlung chhungrila lawmna chang hre lo, lawmthu sawi letna chang hre lo te hi pawh I thlarau lam thil a ni. Pathian lakah pawh an lawm chuang ngai lo ni heng mite hi tih kha Bible ina min zirtir dan chu a ni ta a ni. Awle. Timothea hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna bung thum chang hniah khan heti hian a lo ziak a, Mi mahni inhmangaihtute, tangka ngainatute, intiveite, chapote, Nu leh pa thu awih lo te, Pathian sawi chhe tu te, lawmna chang hre lo te, thianghlim lo te, ni hnuhnungah chuan an lo la lang dawn a ni tih kha heti lah hianin a rawn ziak a ni. Mahni inhmangaih, Lawmna chang hre lo, thianghlim lo kha a ti ta a ni. Chu chutah chuan chuta tanga kan zirlai zir chhuah theih chu taka chu lawmna thinlung neih lo a hi thlarau lam thil a ni. Thinlung chhung ril atanga rawn intan a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan an thlarau dinhmun a hniam hle a ni tih kha kan hriat thiam phawt a ngai a ni. Mi tu emaw i tanpui a, mi tu emaw lakah chuan i tha em em a, mahse lawmna chang a hre lo reng reng a ni. Kha kha thlarau lam thil daih a ni. Chuvang chuan phutna lutuk duh chuang suh. Awle, lawmna thinlung neih loh hi hetah psychology ten maw, psychologist kan tih, psychiatrist kan tih maw, heng tena An hriatthiam hma daih tawh hian Greek ho khanin thawnthu an lo nei daih tawh mai a ni. Chu chu Greek ho thawnthuah chu tunah pawh hian lawmna thinlung nei lo mai lo, mahni leh mahni inhmu tha lutuk ang chi, mahni chauh inngaihsak ang chi kha mithiamte chuan narcissist tendency an ti a nih chu. Narcissist. Heng ang narcissist an tih hi a rawn chhuahna hi aah Vaitein han sawi lawk ta ila, hmanlaiin Greek ho thawnthuah khanin ih eng nge ni tlangval pakhat hmel tha em em mai Narcissus a kha awm ta a ni. Narcissus a chu mite khan hmel tha an ti em em mai ni, an hmel tha an ti a chhe lo an ti em em mai ni. Mahse a ni ve thung erawh kha chuan tumah kha chhe lo tih pawh kha a nei lo a ni. Mite chuan Narcissus-a kha hmel tha an ti a, an duh em em mai a ni, an star em em mai a ni. Mahse Narcissus-a khan amah chauh kha a inhmangaih a ni. Narcissus-a star tu, amah duhtute zingah khanin tlang pakhat maw ah eng nge ni thangkhawk ikhaw an tih kha a awm a ni. Chu chu ah eng nge ni Tlang a thlarau cheng pakhat i ti zawk teh ang ih eng nge ni kha a awm a chu chu ih a hming chu ih ikhaw kha a ni tichuanin kha ikhaw thangkhawk khanin Narcissus-a kha a duh em em mai a ni tichuan ikhaw pawh khanin Narcissus-a kha duh lo mahse ikhaw khanin min an chhian lawh tawh avang khanin ih a duh zawng a sawi chhuak ve thei lo, mite thil sawi chauh kha amah atang khan a thang khawk thei a chu a ikhaw thang khawk a ni ta a ni. Mahse a tawi chuan sawi ta ila Narcissus-a khanin ikhaw kha a lo hnawl chiang lutuk a, chuvang chuanin ah rilru na tak khan a kal bo ta a ni tih a ni. Chuvang chuanin Narcissus-a kha a nun rawn em vang leh amah chauh a inhmangaih avang khanin ah An Greek te pathian khanin i zirtirna pek an tum ta. Ni khat chu Narcissus-a kha dil bulah hian a va kal ta a ni. Tah chuan dil bulah khan a va kal a, aah tian an zuk kun a, tuiah khan a hmel kha a hmu ta a, hmel tha in ti lutuk a, mahse a thla kha a zuk hmu ni tih hre miah lo mai a ni. Tuia a thla rawn en let tu kha hmel tha chu a zuk star ve ta a nih chu. Tichuan khatiang em em a perfect kha a la hmu ngai lo a, mahse a hriat loh chu ama thla kha chauh kha a hmu a ni. Tichuan Narcissus-a chu ama thla ah khan a tui ral ta a, star ve ta a ni. Tichuan a en reng a, a kal sawn thei lo a, tichuan kha a thla kha zuk khawih a tum a, mahse zuk khawih ve leh khan tui kha tikhan a an chet khan a bo zel si a, tichuan a zuk biak a tum thin a be thei lo, mahse a chilh ta bur mai a, mahse a tawp a tawpah chuan kha a zuk a chilh ama hmel ngei a chilh avang khanin ih eng nge ni Tui lo, chaw lo a rei tak a awm vang khan amah chu khati lai hmunah khan a thi ta a an ti a ni. Tichuanin kha a thihna hmunah khanin pangpar a lo to a, a pangpar a chu Narcissus a ni an ti a ni. Maw? Kha kha aah Greek thawnthu ni ta a ni. Mahse kha thawnthu khan thil pakhat ih a rawn tarlan chu lawmna chang hre lo mahni chauh inhmangaih te hi rilru lama dam lo Aw, mi a tih em chu dik lo anga mahse rilru lama dam lo leh harsatna nei a ni, psychological problem nei a ni tih kha hriat a ngai ta a ni. Chuvang chuan khang ang harsatna tawk te kha an mahni chauh an inhmangaih a, hmangaih let ve na chang hriat lo a, lawmna chang hriat loh khan phut lutuk suh, mi a u awr chauh an ni tihna a ni lawmna chang hre lo te hi. Chuvang chuanin ih heng ang mahni chauh inhmangaih chi lawmna chang hre lo te hi mi ang lo u awr chauh a ni tih kan hriat a ngai. Chuvang chuan ah eng nge ni Lo lak nat lutuk tur a ni lo a ni. Tin, a dang lehah chuan mi thenkhat hi chu American Psychological Society khanin, Psychological Association khan an journal ah khanin thil pakhat an ziah ah chuanin mite hi an lawm loh vang ni lovin an lawmna kha an lantirna chang an hre lo a, an lantir thiam lo an ti a ni. An lawm a ni tih kha min hrethiam turah an ngai tawp ta a. Chuvang chuanin ka lawm e han ti emaw an lawmzia kha sawi chhuahna chang an hre lo va ni. Paw. Mi an ngawih reng a, i hnenah lawmthu an sawi let loh hian an lawm lo tihna a ni vek chuang lo a ni. Amaherawh chu hriat tur chu lawmthu leh lawmna chang pawh sawi hriat loh hi chu a at thlak midang a tina thin tih hriat a. Chuvang chuan lawmna thinlung put ve hi chu a tha em em a ni. Tin, University of California, Berkeley khanin heng rilru lama natna hrang hrang stress kan tih te, hun kal tawha min tinatu an awm avang te, depression avang te hian kan lawmna va lan chhuah tirna chang kan hre lo thin a ni an ti a ni. Tin, kha vang khan an lawmna an sawi chhuah khan midangin hmusit tlat turah an ngai thin a a ni. Chuvang chuan mi thenkhat lawmna chang hre lo hi an lawm lo vang emaw an ni lovin lawmna kha sawi chhuah an hlau thin a nih chu. Chuvang chuan mi thil i tihsak a, a lawmna kha sawina chang a hre lo, a ngawi reng a, i lungawi lo a ni tawh, mahse lungawi lo ringawt suh, amah ah khan fel lo, kim lo, a awm vang a lo ni thei ni tih kha hriatthiam a tha khawp mai. Chuvang chuanin heng ang lawmna chang hre lo, hre reng reng lo te laka rilru dik lo kan put let ve hma hian keimahni leh keimahni kan in enfiah a, e. A ni lawmna chang hriat lo vang, enge keimah leh keimah ka intih chhiat ang, ngatinge rilru dik lo ka put ang tih hi mahni leh mahni inzawh a tha khawp mai. Thinlunga khakna lawmna chang hriat lohna hi tur ang a nia, min ti chhe thin a ni. Hebrai bung 12 chang 15 ah khan heti hian a lo ziak a, Hebrai bung 12 chang 15. Fimkhur rawh u, chuti lo chuan Pathian khawngaihna ta in bo dah ang e, khakna zung emaw a lo chawr a ti buai cheuin chu chuan mi tam tak chu tih bawlhhlawin a awm ang a ti. Pathian khawngaihna ata khakna khan min ti bo thei tlat mai a ni. Chuvang chuan he bitterness khakna kan tih midang laka rilru chhe putna ang hian min ti chhe thei, chuvang chuan hawh u, mi an lawm loh avang rawt khan Anmahni lakah rilru chhia i pu let lo ang u. An ni lawm lohna khan a ti chhia che ni chuan a dik lo va ni. Tin, mi tam tak hian thil tha an tih hian miten fak se, miten ti tha ti se an duh a, mark va score an tum thin a ni. Mahse, Pathian hian midang attention duh lutuk avanga thil tha tihna hi a pawm miah lo mai a ni. Mathai bungruk Chang khatah khan, In thil tha tih mite hmuh atan mihring mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u, chuti lo chuan in pa vana mi hnenah chuan lawmman in nei lo vang, a ti. Mi an lawmna chang an hriat, lawm thusawi nachang an hriat lo avanga maw i lawm lo a nih chuan kha i thil tha tih kha Pathian lakah chuan pawm tlak a ni lo mai thei. Chuvang chuan, Haw u, thil tha kan tih te hi tute emaw lawm thusawi leh sawi loh vang emaw a kan tih a kan tih loh phah dawn a nih chuan Pathianah Pathianah hian lawmman kan nei thei dawn lo ni. Chuvang chuan mi an lawm emaw lawm lo emaw, lawm thu an sawi emaw sawi lo emaw, keini chuan kan tih tur kha i ti phawt teh ang u. Mi tam tak chuan, A ni ve kha, ka pui leh tawh ngai lo vang. Ka pui tawh dawn lo, lawmna chang a hre lo reng reng. Lawmthu min hrilhna chang pawh a hre lo, a lawm hmel pawh ka hmu lo kan ti thin. Mahse, Galatia bungruk chang kuah chuan thil tha tih i ning su ang u rawn ti leh daih mai ni. Tute emaw lawmna chang hriat lo vang khan misualah chhuak suh. Nang chuan i thil tha tih i duh kha ti tawp la, a let leh tur kha beisei suh. A let leh tur beiseina avanga thil tha tih, mi lawmthu sawina beisei avanga thil tha tih hi chu maw a tlo lo a, Pathian hmaah pawm tlak a ni lo a ni. Awle, a nih leh Pathianin lawmna chang hre lo te hi engtin nge Pathian hian a lo tih ve leh in en teh ang. Kolossa ah khan. Bungthum chang 23 ah khan a rulhna roluahtu tur Pathian hnena ta in hmu dawn tih hriain in tih apiang chu mihring tan anga ti loin Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u, Lalpa Krista rawngbâwl in nih hi a ti. In tih apiangah Pathian rawngbâwl in nih tih hriain thinlung leh tih tak zetin ti rawh u ti. Pathian kha maw i thil tha tih a, nangmah thlirtu i audience a nih chuan mihring ten fak lo che mahsela thil tha tih i ning chuang lo vang. Mite ngawi rengin ka lawm e tihna chang hre lo mahsela pawi i ti chuang lo vang. Lawmna thinlung putna hi maw mi zawng zawngah a awm lo vangin mite hi lawm turin phut ringawt suh. Midangte hi i thil tha tih avanga lawm turah phut ringawt suh. Chuvang chuan. Phut let nei lovin. Tinge tih Rawmbung sawmpani khan i hmelma chu a rilṭam a nih chuan chaw pe mai rawh a ti. Kristian te hmangaihna chu inthleng tawn, induhsak tawnna lam a ni lo a ni. Mi tam takin tlawmngaihna kan han tih te pawh kan sawi dik lo fo thin a. Mi tu emaw uaimea a inhmang ve vak lo a, khawtlangah a lang ve vak lo a, tah chuan kha mite chhungkua khan chhiat an lo tawk ve a, ni pawh kha mi chhiat tawhna an kal khat em mai. Chuvang chuanin i a kal em em ka tum lo tih ang rilru te hi put hi a Kristian lo. Ti lo pawh ni sela tlawmngaihna a nih tawh chuan tlawmngaihna a nih tawh chuan Pathian atanga chhuak a ni a, kha kha chuan min ti ve lo mahse tih duhna thinlung kan pu tho tur a ni. Mizo tlawmngaihna hi mi tam takin kan sawi dan a dik lo fo thin. Mizo tlawmngaihna chu min an tih ve lo a, tihsak ve lo tur ang hian kan sawi chhuak fo thin a ni lo reng reng kha kha tlawmngaihna a ni tawh lo kha kha chu Ba va insiamna maw? Tute emaw ba nei tura tute emaw laka thil tha tihna chauh a ni. Phut let a nei thiang lo ni Pathian lam atang chuan. Isua Krista khan Juda khan a phatsan dawn tih a hre reng. Mahse, hmangaihna dik taka a hmangaih avang khan a phat hma zawng kha chuan Juda kha a bulah awm a phal reng mai a ni. Chutih rual chuan Hriat reng atana tha chu he khawvelah hian mi zawng zawng hi kan ti lawm seng lo va, mi zawng zawng te fak hi kan ni vek thei kher lo a ni. Chuvang chuan Luka bunga chang 16 khan Isua Krista pawh kha maw a lo inthiar fihlim ve tho a ni tih kha kan hmu thei a ni. Kan chhiar lawk ang buka chang 16 naah khan. Nimahsela a chanchin thu chu a thang leh zual sauh a, mipui tam tak a thu hriat duh leh an nate tih damdun a rawn inkhawm chiam a, nimahsela ani chu thla lerah a kal hrang a, a tawngtai thin a, a ti. Maw, boundary hi kan siam a ngai a ni. Tih chin tur leh tur loh kan siam a ngai. Hei taki rawngbawltu tam tak te kan chauh leh fona thin a chu tih tur chin leh chin lo kan bithliah lo a, mi zawng zawng chungah that chhuah kan tum a, kan tlin lo a, a tawpah kan na thin a ni. I tlin loh khawp khan tih tum suh. Nangmah i nat lutuk tur khawp khan tih tum suh. I hlimna, i lawmna, i chhungkua zawng zawng chhiatna tur khawp chuan che chhuak suh. Khatiang em em tur chuan Lalpan a ko lo che ni. Tirhkoh Paula te ngei pawh kha Thesalonika thawnhnih ah khan Chhiar lawk ang e aw, bungthum chang sawmah khan thawnhnih bungthum bungthum chang sawmah khan heti hian in hnena kan awm lai pawh khan he thu hi ka pek cheu kha tu pawhin hna a thawh duh lo chuan ei pawh ei suh se tih hi inzinga thenkhat dan lo awm thin te chanchin kan hre si a chuvang chuan hna reng an thawk lo a an tei mai mai zawk thin a ti. Heti laiah hian tirhkoh Paula hian engtin nge tih? Hna pawh thawk duh lo chuan ei pawh ei suh se ti mai a ni. Chuvang chuan mi an that chhiat avanga nangmah kha maw nangmah advantage lak an tum kha an tih peih loh avang advantage lak an tum zawng zawng kha i kutah awm chuang lo kha chu an kutah awm ve alawm. Chuvang chuan tih chin tur leh tur lo kha kan bithliah ve ngai kha a Pathian thu lo chuang lo reng reng a Pathian thu em em tho a ni. Amaherawh chu keini Kristian te erawh hi chu lawmna thinlung nei lo he khawvel hmaah lawmna chungchang pu darh tur leh lawmna chungchang sawi chhuak tura koh kan ni a. Midang ten thil tha min tihsak te, kan chunga tha te, kan chunga tha lem lo te pawh an laka lawm turin Pathian hian min ko a ni. Awle, a zirmite chuan thinlunga lawmna nei tlat thin te hian kan thinrim tur nasa takin a ti reh a, kan mental health, kan rilru lam a ti hrisel a, tin kha khan dawh thei tur te leh engkimah eng nge ni bei hram hram thei turin min ti chak thin a ni an ti a nih chu. Aw, chuvang chuan Vawinia hian he zawhna hi inzawt turin ka duh che a ni. Midangte fak hlawh turin nge Pathian chawimawi nan ka thawk? Midangte lakah rilru dik lo ka put hma hian, an laka khakna ka neih hma hian heti laiah boundaries maw ramri kha ka kham phawt dawn em? Tute emaw lawm lohna avang khan, tute emaw thil tha ka tihsak a, an lawm loh vang khan ka thinlung hi ka tisak dawn em? Ka tichhe dawn em? Kohhranah, ka hnathawhna hmunah, inchhungah, then leh rualte zingah, chhungkuaah he Lawmna thinlung hi midangte entawn turin ka lantir thin em? Lawmna thinlung nei lo mite hi Pathian an hriat loh avang te, Pathian hmangaihna an hmuh fiah thiam loh avang te, an hun kal tawh a, natna an lo tawh tawh avang te leh rilru lama harsana an neih vang te a ni. Vawiinah hian Pathian hnenah lawmthu hrilh la, phut let nei loin midangte lakah thil tha ti la, chutih rual chuan mi i lakah lawmna thinlung an put loh khan hrehawm ti chuang suh. He khawvelah hian mi zawng zawng tilawm tura Lalpan a dah kan ni lem lo a ni. Chuvang chuan lawmna thinlung nei lo te vang hian haw u i intihrehawm lo ang u. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.